Video min en sak tute chibai ka buk a cheu. Hei dar hnih a ri dawn hnai a, Aizawl lamah chhuk a ngai a, naktuk lamah hian mahse vawiin tlai hun awl tiin Zawlpala thlan tlang ah khan kal tura sawmna ka dawng fo mai a, kan zu kal anga a hmun a nuam a, a view pawh a tha a, kawng lak chu ka rawn ti lang vak lo anga a hmunah kan inhmu dawn nia, zaninah camp solo camp kan nei anga a hmun hma ka la kal bik lo a, enge an dawn ka hre lo a, engpawh ni se kan kal chhin dawn nia, a mawi tih chu ka hria, umm video min en sak tute inchungah ka lawm e. Phulpui kan lut phei dawn e a han mawi ve tilai tlang bawk khi nih ka ring aw tah hi kan chho dawn nih hmel ke chho a ngai a video dang video ka en atang khan kan kal phawt ang. Khaw hawi a va nuam fa. Kal an awm nual aniang hei motor lo in park a tarang hi kan hawi lawk ang phulpui khu a nuam hle mai khawthleng. Helai hi eng eng emaw lungphun te a lo awm a. Aw Mizoram state a hlan kai nih thu vel a nih dawn hi. Inthiarna fel fai tak a lo awm a i mang an a hnenah thlen lanin a lo tanpui ang che tih te umm a thianghlim khawp mai a Zawlpala thlan tlang tlawh tute hriat tur tlawh hun 10am to 5pm ania naupang kum sawm hnuai lam tan chengsawm tih vel luhman 20 te ahh hming te kan ziak a luhman 20 kan chawi a chuan helai hmun tlangah hianin ahh riah leh eng vel mai chhem te kha a rem viau tawh lo a mahse hei ah khawtlang hruai tute ten min phal sak hlauh mai a ka lawm tak zet a khawthlir hi heta rang hian a mawi sa hrim hrim mai a ni tin kan chho nga step ah hian. Pem tur ang mai ka bawr chho leh viau tawh mai ah a zangkhai thei ang berin ka kal a mei pawh ka chhem dawn lo a ei tur pack sa ka keng a heti ang khawtlang ina an phal lohna hmun mai mei chhem te leh heti anga tih an phal lohna hmunah chuan han zawm sak hram hram hi a tha a chuan. An fak awm lutuk hei ke ke a kal ngaiin an siam motor kawng chu laih tlang chhoh theih lutuk ah a mawi hle mai. Ha phulpui khawtlang ka ti dawn nge hei an fak awm a natural hemi ram leilung pian ken bawh lo thei ang berin an ti chho a hei leilung ang khan ker a helai hi natural forest management under Campa a intiah Campa location Zawlpawla thlan tlang phulpui area 20 hectare eng nge ni tih Campa chuan lam ang ka hre lo a chuan an kawng hi an siam tha an ti tha tak zet hei tiang tur hi ni boruak tha min pe tu leh tui hna siam tu kan ram ngaw te hi awmze nei takin i enkawl ang u an tia. Tawngtaina hmun he lamah hian a awm a ni khi khi intar tlamah hian kan kal ang a han mawi em helai hi han mit thla ula cement step mawi takin han awm chho parh se emaw reiek lampanga motor tlan thei a an siam chhoh zuh ang te kha helai khawtlang hian an thei lutuk khawkhat ve lem chuan maw. Khati ang kha han mitthla ula motor kawng han awm chho zuahin step mawi takin han ti chho se chunge hlu hei hi tih kha a thenah chuan a tul chang chu awm tho dangin ah ke motor a kal theihna chin a awm rual hian a hmun tak hi chu ke in I thleng chho hram hram zel ang u tih kha kan sawi dun a ni hei hnawk tlem zawng a awm a a ti fai chu te chu an awm tho ang a mahse a tlawh tute ah tih fai loh te pawh lo ni leh palh thei tih balh te pawh maw nakinah zing lamah kan chhar thla ang let thlak lamah umm ah thleng phawt ang ka inak bawr lutuk a ka hah dawn a mawi a mawi sin. A khai an ban an lo siam vawn ban an siam te pawh hei tiang thlap in an ti a khilai khi tlawh tu an lo awm a an lo chhuk mek a ni midang pawh maw panga vel paruk vel chu tlang an la awm ang a ti a khulai mi khan gate entrance a lo duty khan khai a nuam e. E khai a han mawi thelh suau suau ve kan thleng tep tawh khi lo ek uar mai chho zel ang ho ho a mawi em hei hi phulpui a khawtlang hruaitute uaime te pawh nia a kawng hetiang a intih hi tih hian ti reng ula enge leilung pian ken Pathian ina a dah sai mihring siam chawp thil eng anga mawi chei pawh ni se a tluk ngai lo a ni heng leilung pian ken hlutna hi engmah ina a man loh maw tih kha a ni. Tihian a tha lutuk ringawt in fak awm tak zet kan chuang chhuak tep tawh e chuan ah Pu Muante te info batch lampang helai an kal tum khan riding gear nen an kal khan an hah lutuk a nih kha a lo har a nih hi inak bawr chung si nen maw ah ah adventure ah dress pangai ramhnuai kal dress te nena kal leh riding gear nena kal chu lo danglam a nih hi Pu Muante te Pu Zodawna te ho hah taka an thleng chho kha ka dem lo e thaw sa ve phat mai huhuu aw nachinah khanin ah kan u te kan pu te kan tawk a tlai khi ni tawh a tlaiah hian zawl buk te leh khatiang kha a awm a tlem tang hian lut kual phei la an tia en tur te tam an tia tlem tang kan lut kual phei anga khi lai khi a tlang a in tawh dawn a ni a nuam dawn e saw mahse hei bawlhhlawh hi awm zeuh zeuh a zia lo khawp mai ah sawi leh sawi hnu kan bawlhhlawh paih dan hi kan fimkhur a ngai a hetiang a mi hmun mawi ah khaw hrang hrang a an siam kan va tlawh sak hian kan bawlhhlawh zang te kan ei ruahna ang hi chu kan hawn let tur a ni ah kan tih tur dik tak a ni naupang te chuan an bawlhhlawh an hnutchhiah tawh ngai lo keini rual u te zawk hian ka lo hnutchhiah leh thin a helai hi yma ina an hmun a tia china ka pu khanin taizawl buk a lo awm a bawhbel te pawh a awm a ni amaherawhchu tlemin hei chu ah a rei ve deuh tawh a ni nge a va lian ve. Aw tlangval chu zawlbuk ah lawi lut leh hmasa ber ang aw heu bawhbel pawh lian tha e e khai khal e bungtlang khawchhuak henzawl mihrang val phulpui zawlbuk ah ka rawn lawi lut e zanin ah tunge min lo buan dawn e khai a nuam dawn. Nuam dawn e. Aw. E. Hmun dangah thlenin turah kan innghat phawt ang. Zaninah ka rawn lawi lut ang. Ya ya ya. Helai hianin bung mawi lutuk mai. Mawi lutuk mai lo awm a. E hei zar duai mai. Va hnaih ang aw. A van mawi em bungu nau ti leh ringawt bawlhhlawh bawm an dah tha a at fai ve eu helai tak hi em ni a zawl pal a zawl pal leh thual vungi zawl pal leh tual vungi hniak a intia te hi hei a va hlu ve. kuar mai. A fai tha bawk helai tak hi chu. Helai hi van hnuai lian a ren thlei bung phun kum sangkhat zukua 44 ami a ni. A lian tawh hle mai a hlu hle mai. A chhip ah han chho ang aw phawtin. Aw a chhip chang lai ber kan thleng chho a heti hi ni deuh mai a helai te hi chu hei mai chhem te a lo awm a he lamah hian enge awm la bel thla fu mai a yo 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 aw hetiang hi a nih dan a nia helai kan en chiang vel anga lung ang kha a awm a tlai chhiar thei ngem tlai hi view an lo siam a Zawlpala leh Tualvungi te nupa Zoram au khulai khuan chhiar theih zawk ang aw ta hi a van mawi em Zawlpal leh Tualvungi thlan hmangaih na tluantlinga in hmangaih nupa ah an insiam a mahse Dawithiam Phunṭia'n sum hmangin Tualvungi a chhuhsak a, Zawlpala lunglengin a thi Zawlpala lunglengin a thi ta a, Vahuiin Tualvungi a ko va, Tualvungin he hmun a thil he hmun he hmuna thlenin a intihlum ve ta a, Zawlpala nen an mu dun leh hlen ta a ni. E khai a hlu hle mai helai hmun hi Zawlpala leh Tualvungi in hmangaih taka an in eh mut dunna kha a ni a tunlai ah nula leh tlangval ten hmangaihna dik aw ah thih thlenga nunna chan huam meuh kan hmangaihna an neih ang kha kan an mahni kan entawn tur pakhat an lo nih chu maw khulai zawk kha ten kaih nan a nuam dawn tlat in ka hria bung hnuai kha maw hei helai chu hmun a rem loh bakah view duhthu sam lo a khulai kha a mawi zawk a khulai khanin kan chhuk thla ang tah chuan in lawn lo phawt mai ang aw ahh mawi viau nangin khulai kha a mawi zawk e. Helai hmawra tent kaih hi ka chak viau na a thli thawn a sal tuk a tent a kaih theih loh a ah thli in a len chhe dawn zel a chuvang chuan khilai thlan bulah khan kan riak zawk ang a helai buk hnuai hi rem viau mahse a thlan bul nge nge ah khan kan riak dawn nia aw khilai chhip ah khan a nuam dawn e aw helai zawk ah hianin tent kan kai anga saw ni tla dawn a a va lunglen thlak em ah ka lung a leng khawp mai a zep loh chuan tunlai chu ka lung in leng em em reng mai a chhan pawh ka hre lo a ahh helai hmunah kan ahh hmangaihna lama kan mi hmasa kan ti dawn nge Tualvungi Zawlpala leh Tualvungi te hmunah te hian kan awm a ni a vawiin tlaiah hianin an ni inhmangaihna ril lutuk leh hlu lutuk min hnutchhiah kha ah thawnthu an thawnthu min hnutchhiah kha a cham reng a thinlaiah maw tun thlengin ah kan mizo nunah a la reh lo a an kiangah te hian ka riak dawn nia ah kan sawi ang aw an thawnthu tlem zawng ka hriat ang ang. Zawlpala leh Tualvungi inhmangaih nupa inhmangaih em em an nia. Chuan Vailal Phunṭia khan Tualvungi kha hma a hmelṭha lo ti em em mai a, an zawt fiam an dil fiam kha Zawlpala khanin ka farnu a lo ti palh a, inchhuang lutuk leh enge a chhuhsak hlau khan Vailal chuanin a dil ta, Zawlpala khanin a man a pek sian lo a rin khawp kha a man tam lutuk ang kha an ti vel a, a pek thei kha a ring lo a ni. Mahse Vailal Phunṭi kha a lo hausa si a, a lo thei nasa mai a, a hnuah a man zawng zawng nen a rawn kal leh ta si a. Tah khanin entawn tur kan neih chu zawl palh a, a nupui a hmangaih ngawih ngawih pawh kha a thu a lo tiam tawhna leh a lo sawi tawhah khan ding tlangin tikhan a hralh ta a ni. A rinawm khawp mai. Chumi rual chuan Tualvungi pawh harsa ti takin tikhan a kal a, Vailal nupuiah khan a va kal a va tang ta a ni. Chuanin Zawlpala lungleng lutuk awm ngaihna hre lo kan ti dawn nge a khawngaihthlak tur zia chu in hrethiam ang nula leh tlangval inngaizawng inngai ngawih ngawih inzin san te inkalsan te khawhrana han inhawhsan a ngaih chang te a inlunglenna kha han hria ula chuan Zawlpala chu boral ta a ko turin Chi hrang hrang chak ai te, tlai berh te leh cho ak te chuan va hui kha a thiam ta ber ta ti hian a va ko ta a ni zawh. A tualvungi puan ban tlangah va fuhin, Hui hui e, ka ti te hui hui e, tuana zawl pala thi e, tualvungin rawn ral rawh se ka ti hui hui e a va ti ta a ni. Tualvungi khan a lo hre ta tikhan a pasal hnenah ral tura kal kha dil a, pasal khan chhuanlam hrang hrang a siam a phal lo a. Mahse tawpah chuan a kal ta. Helai hmunah hian a pasal ruang bulah hianin a pasal thlan ah hianin haiin a ruh reuh bulah a va mu a, Peter te a intih lum tir a pasal tan a nun a hlan leh ta. Chuan phun ṭian a lo hriatin ani pawh rawn kal ve in a intih hlum ve leh ta a ni. Aaa an thawnthu a ngaihnawm a, lung a ti chhia a, chumi rual chuan hmangaihna an lo ngah zia leh hmangaihna in a thil tih theih zia a lang a, phengphihlep ah an chang dun a, Zawlpala leh Tualvungi an inzui rial rial a, phun phun ṭia phengphihlep dum a rawn chang ve leh in a rawn zui ve leh a, phengphihlep var pahnih inzui ah kara a dum ina a um zui ṭhin kha kan hmuh ṭhin kha. Tualvungi leh Zawlpala chuan phunṭia te nen a ni. Eng pawh ni se a lunglen thlak tak zet a reh tha a, hei ka lung a leng ve khawp mai. Zanin chu helai hunah hian kan awm ang val lungleng a te maw khi helamah thlapui a rawn lang a chuan kan hnung lamah ni a liam tur a awm bawk a kan tuar zo lo tep a nih hi a nuam e a nuam e. Ekhai a vawt tan der mai khi thlapui heta chaka khi a mawi lutuk mawi lutuk chuan Tiang en kaih a thli a thaw nasa hei sama a chet leuh leuh atang hian maw chuan saw saw lamah sawn tlai ni len kawl a eng ruai e keizawng lung min len ngei e tih kha maw a khai a va han mawi em. Ahh a mawi tih bak hi sawi tur awm lo tian kan awm lum ring a light hi ka keng thal tuk lo a tun tum chu Serchhip ah paragliding khami tlang atanga tlang phei kha ka nia Aizawl ah ka phei dawn a tian kal pah in helai kan pal phei a ni a zing karah tian Aizawl ka lut phei anga ah a rem phian a tikhan zan in hun awl ai kha kan hnawh khat dawn nia tlai lam chu tiang kan hawi duh tawk anga kan awm lum phawt anga zanah chhawr thlapui eng kan thlir ho ang a mawi dawn em a mawi dawn a mawi dawn. Chhuak ve chin ang aw niang zanah ah a fiah vak dawn lo thla eng lutuk a eng mawi a eng mawi lawmin hei thlan light nen hian chhiar awl deuh ang a aaa sakhming chul lo Zawlpala leh Tualvungi nupa Zoram a ngaw rawh ka chhiar thei lo ah eng pawh ni se hian thlan umm khua vawt khawp mai a. Dar sarih la chan ve vel a ni tawh a duhthu pawh sam lo. Umm helamah Aizawl eng uar ah camera hi chuan in a la pha lo a mawi a mawi a mawi zingah kan hawi dawn nia zanah chuanin tih vak tur a awm lo hei lai hi khua atang chuan han chhoh ve vang chu ngai tho nangin khua atang a hla over lo a a pil ril ram pil ril pawh a ni lo a zana eng nge thawm han hriat vak tur ang chi te pawh an awm dawn chuang lo a ramsa thawm te maw tiang ang han tih tur ang kha thlan. Thlan zawlah hian mut a nawm dawn hi umm tenah kan tawm lum anga kan awm lum anga eng eng emaw te kan ti anga kan awm hahdam ang paragliding lampang kan tia ni nileng kan hah thin a kan tih tur ka neih pah pahin kan hahdam ve zuk a ni aw hahdam zuk kha pawimawh thiante chu vawiin lamah te pawh an thlawk a an hah khup dawn a. Umm pawh ni se Zawlpawle leh Tualvungi zahna chibai kan buk a che u umm thlapui nen maw a va han mawi em ah val thim ve dar nga leh minute 15 ania zing dar nga ka inti fel mek a. A vawt ka mu lum meuh lo ni e hei a huh vek a ah ka inkeng rit peih lo a mutbu zangkhai thei ang ber nge keng a a vawt ve khawp mai ka ka hnawm hnawk hi aw ka hnawm hnawk hi tah hianin bawlhhlawh peihna an dah a ta hian ka peih dawn a ni duh duhna huna kalsan a ti ri ral mai lovin hetiang angah khan kan peih thin tur a ni a tinah kawng dunga hnawk vel te pawh kan chhar thla fai anga kawl ala eng lo deuh a saw. Ka mit chuan a hmu thei tawh a, a chhum a zam mup a, arsi te pawh a lang a, mahse ni chhuak ka nghak hman dawn lo a, ka tih tur ka tih vat vat a ngaih dawn avangin tia inti fel anga kan chhuahsan mai a ngai dawn a ni helai hmun chu engpawh ni se henglai chu in kal phone a in len phone a ah Aizawl atanga hla lo te a nih vangin leh ah kawngkam mai a nih vangin umm enge solo camp tia hmun dang anga han tih chiam pawh kha ngai lo a len thawvenna Aizawl hnaih hmun nuam lutuk a nih vang khan ah in hretchian sa vek a nih vangin kan ah enge kan ti vak lo ang. He thlan hi hlu khawp mai umm a inti fel nge aw a van mawi em tian phone hi ta eng deuh hlek a phone hi chu auto ama lo in siam rem zung zung a nih vang hian gopro hi chu a han tih en hi har thin a arsi te pawn la dep va va a chhum tam khawp mai a vawt nuam dawn e helai hmun chu an kalsan anga tian zingkar ahh boruak an tem ve hrim hrim chhum a var nguai mai a engpawh ni se umm kal turin ka in peih e ahh kan chhuk thlang a zawlbuk kan zu tlawh thla leh zuai ang. Bye bye Zawlpawla thlan tlang. Kan chhuahsan dawnah chuan hemi hmuna enkawltu a neitu Phulpui khua te Phulpui village te in fak awm tak zet in a hmun hma tawk chauhin te an inchei a panna chheh vel hrim hrim hi ke a kal fan ngai leh hetiang khan te an inti tam a ahh lo ti zel ula lirthei lut thei khan lo siam ve miah lo ula tihian ke a kalna te hi ah cement a tha tak a glass vel te phah a tih khan ti lo ula hei a natural thei ang ber tuna an tih ang hi ahh a tha ber a step vel hi a nal in tih deuh leh duh leh insiam rem deuh ang a hei hi khawvel ram dang hrang hrang atang pawn rawn kal se an hlut ber a ni tiang hi ahh mihring siam chawp hi heti ang a nature kan ti dawn nge a leilung pian khian hian engtik ahh engtik lai mahin mihring siam chawp hian a tluk ngai lo a ni aw bung kara kawl eng tur rawn intham vel te sawn a van ti mawi zual em kan chhuk ang kan chhuk ang thli thaw vuk vuk a zingkar boruak thiang hu lai khuan kan thlang a tlumpui a kui chiah chiah mai a tlumpui kui kha hre pha lo te pawhin awm mai thei tlum tlumpui chu sanghar lampang chi chi khat a nia ahh cat family lampang ve deuh ha a va han mawi em a khai mitin a hmuh ai hian a mawi e camera ai hianin mit hian a mawi kan kalsan leh hleithei lo ang tih hlauhawm hle mai. Foreign kan ti leh zuai ange aw hei a mawi lutuk a eng thei berah ka dah a ekhai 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 a mawi a ni mawi a ni a mawi tih vak hi chu sawi theih awm lo heng ehh tun tum tuipui sangha kan va en na video a ka sawi ang deuh khan. Pathian hmel i hmuh duh chuan thil siam dang te hi ngil neihna leh hmangaihna nen thlir la ka tih ka sawi kha maw. Pathian hi a thil siam te hmang hianin a intar lang thin a, thil siam dang te ah hian ahh. A va mawi em i tih vawng vawng en vawng vawng lah hmangaihna te ngil leh te nena i thlir chuan Pathian hmel i hmu thin dawn a ni ka tih kha aaa a mawi a mawi a mawi kan kalsan ang ka kalsan hlei thei dawn lo kan tlai phah ang e ah hei hi tualvungi leh zawlpala hniak umm a mawi a mawi a zing karah pawh. Khaile khaile Phulpui val te thawi hai e thawi hai e A thim ruih mai zawl bawk chu. Aw ke Indian ah kan chhuk leh a ni a ah step siam chawp nilo henglai a ram leilung ang anga an an her rem step thui ve fe kal a ngai a heng te hi a lo tlawh thin leh a lo kal te pawh khan a then chuan hahthlak ah te an lo la maithei a mahse hemi a mawina leh a hlutna chhiar thiam theitu nih kha kan inzir kan inzir deuh deuh kha ngai tih kha kan sawi duh a ni ahh thahnem ngaih a kan sawi leh a nih chu aw dar nga leh ni sawmli chho kha ni ta a a khai kan duh tawk dawn anga phulpui hemi zawlpawl thlan tlang fanna chu phulpui khua te ka fak ka lawm ka lawmpui. Khawp mai chau chhan chu hei zing ni chhuak tur eng intham vel leh chhum zing te hian in chhuk thlir thei a inkhaw tual atang a mawi dangdai khawp mai inkhaw thleng hi ahh duhthusam a ni a nuam dawn a nuam dawn pavara nen kan phei ang pawh ni se hei leh chen min kaihruaitu kan Pathian hnenah lawmthu ka sawi tak meuh meuh e kan kal ang kan kal ang a mawi a mawi a mawi zing ni chhuak saw a mawi ngei an tih kha maw.